cafe pakhata chuan nula pakhat chuan a coffee in lai chu a chak chuak tur mai iwa han lak lo em ve mole lactose tel lo bo hute katini lom ne te in cafe ngak tu nu chu a haw ngak ton na cafe ngak tu nu chuan in tlarung tak chuan apoi ke ti hle mai min ngai dam ro ma se lactose tel lo bo hute ti isoi lo reng ani ti in alo changa mei che chu a thin rim na samai eng tin a dot chu yamin pulo ti in alo chu chalet kha a dor ngak tu chuan in tlarung tak chuan apoi ke ti hle mai chu tiang zonga soi kanelovania min long hak lok la kalo siam le ngal fat don chenia alo ti zunga ma se chunu chu athina rim khop mai ate ulo mai rei tak ka hak to chea chumi nuwa po chuan adik lavin ilo la siam mo dor siam le dor hak tak lo top hian dori nga kani hi atita tun mai an bulading ve tlangwal ngai dan chu anita chi alo ani ang chu chunu hena chuan miss milo hriam la i order lai kha ka sheve ka lactose tel lo bo hute ti isoi lo shim alo ti ve a ma se chunu chuan tlangwalam chu lo hoin loin rol ve su ati mak mai cafe hak tu mai chia bo chu ain thlahung khop mai khoi takin miss min thiam la milong hak ro tu na kalo siam sang halong che ati le zunga ma se no la chuan rei tak kang hak le don che ti na animo alo ti le ta cafe hak tu ero chuan nilove ari to lovang tu na kalo siam hal don nia atia chunu chu asol ve shim ani nge yang boina siam a chau et mai nulain ngai dam adi lom chung po chuan ngai thadu lovin in manager ko te ti chuan a shok le ta shep mai ma se vani thak kan ti don nge van tui thak kan ti zok don an manager chu aom tat lo nula chuan thoi takin min that hiam ro kan manager chu tu na aom lova ka thopui pala hi engemo emergency thila aron tlai de hlek don awangin keima chok kalo omsia ka boi emani ti chuan thadap chuan alo chang le a in dai lo le boi da chu ila chuan lam ve khanglanga i that chet wang le i molot wang ani kha customer care pakhat ma po nei lo chunu chuan alo ti le a athin chu alarim khop mai cafe ngak tu chuan boi tak chuan athil siam lai chu a siam pa mol mula a siam zo nu chuan tlangwal hena chuan aron peta tlangwal po chuan kalome ti in alo lak sak ve maya ma se customer mai chia chu alo le talo ani a hian kalo thleng hasa dai zoka ka hak rei to zo ka ni lom ni ti chuan nula chu alo mel le ta rok mai tlangwal chu lo hoi vele in du tok te fila te zaven akal san te daya ma se chu nu chuan tlangwal chu a chang lo cafe ngak tu nu lam chu hoin ka coffee lactose tel lo chu tuna min pe ngal ro atile ta rok mai cafe ngak tu nu chuan ole min lo hret hiam ro kalo pe zel don cheu tuna hian customer anin line ve mek boxia ain do danin kape ka ngai lom alo tile a ma se no la chuan anni chuan ang ngak thei ngak mai ro se ke chu ka man mo ke angin an poimo ve lo tuna hian angin nge min ngaka enge ka ti don i siem dollar makta duai tam tak sena tur sum do na thil soi turin min ngak me ka sin tia lo chang le in ain ngai poimo in achapo arar khop mai le tuna hian ka coffee chu min pe ngal don nge don lo nge nia ina tang hian ban idu zokem ni ti de chuan ala vau zui boina apun lun zel lo nan chuan ti in cafe ngak tu nu chuan rang tak chuan a coffee tur chu asiam saka aron petavat nula chuan cafe ngak tu nu kutatang chuan phi thlak sak ngalin thinrim tak chuan aron hoileta athut na tur lam apan lai chuan lung oil na tur thildang a hmule pek athil suk mu chu tu dang ni lovin mei chepakhat a mel en reng po a hau salem lovani ti riat tak chu ani chuno la chuan in thlahun mel tak chuan alo en kera a mela chuan a om chu anuam chi lo ti po a hriata a hlau ve ani mai thei ma se a hlau ang nge chuan thil chu a thleng le ta thinrim mel tak chuan fila chuan chunu chu aron pana ring leng long chuan helai a hian local te ti in cafe ngak tu nu chu aron ko le ta tur mai cafe ngak tu nu chuan ole ka local ngal do ne ati mek lai chuan fila vek chuan englai mai po nga ngai reng ringat mai local lo to pro ki man ka ching felanga ani mai ti in abul mai thu mai chi ne na chuan helai mun hi tho san nga ro tho san turin second thum chi nei ati chunjama
ani lo chuan police ka kawang ati bok chu mai chia chuan angai na shalo tak chuan engmoi soi tin alo zota fila chuan khalai tang khan thola in thiar film ro ti in ka hril chani chu alo tile faka ma se chu nu ngai dan chu alo ni bik chi alo customer ve tho kan i awangin helai mun thu tur hian dikna chanvo kan ei ve tho ti in alo chang ve khau mai fila chu asa tak zat mai le eng thil moi soi nang le ki hi chu kain anglo via wang khatianga min tong khum tur khan tungai ni ka thu chu zom la tho mai ro ti chuan a shrok ta rep mai an thom chu aring ta deu nge ni ka feng ha tu nu chu man mo tak chuan alo tlan phaya min lo she thiam te u eng thil nge zia miss fila khatien kha chuan customer ta chunga icha theila wang ti chuan alo khat ve ta na se fila chuan itana thatur ani hi ka soi hetianga in le lo po nei lo chaplo tuk I cafe a I chol tir hian I cafe ming thatna atibo theiti I shalovem ne iti ngai lovin ka no chu sak don che ani hi lom na chang hreta che I shalawani poin inpu chu ka chunga alop khopang alo tile jack mai cafe ngak tu nu ero chuan ti hian athu ve mai ania tu tan ma har sat na asiam lova tu ma atiboi hleinem ti na lo chang thung tu ma atiboi lo iti lo heti a om ve mai mai ringot po hian pitam taktan har satna a thlenasin an seilo mai mai ani hi fila chuan alo tile ta cafe ngak tu nu bok chuan ingponi sela miss fila khongain chutna alatam thowa munda thumai ta che ti chuan alo nge na ma se fila chuan adu le peklo helaya thut hi kadu alom a privacy a ta thopa kadu bok chuwang chuan hen hu hi chotir mai ro ani lo chuan I boss ka kawang alo tile to boss kau atreng ringot mai fila solo tuk chu customer le cafe ngak tu no chuan mak anti customer no chuan en wangin isu le mai atering hota fila ero chuan engtin ma achang lo chapo mel tak chuan han hoi arin cafe ngak tu no hena chuan I kaltir don nge input chu ka kau don ti in azot le ta chuta zet chuan cafe ngak tu no po chuan aning ve ta le ni chuan alang boina ero la chuak lo ram se adu tlat awang chuan chunu an customer hena chuan khongoi takin miss I thutna isun me don mi ti chuan angen ta thok mai fila in an boss ako a hlau wanglam ni lovin boina omlo se adu wangli uliau zok ani an customer bo chuan hrethiamin ole ti chuan a thota a thopa chuan fila chu a en rama ani ataka chuan customer po chuan cafe ngak tu nu chu rero boy taka a om chu mo sha mati wanga chulai mun chu tho san mai chang ani chumin hu chuan cafe ngak tu nu chuan filan hena chuan tikhan ilung oi to em ti chuan azot ve ta fak mai filala chuan ai ti chap chuan alo chang dai henu hi chu aswal ve shim ani mele chuta za chuan cafe ngak tu nu po chuan khang ai tha ka chu eng thilma ka ti sak thei to lovung che ani na taka chuan khanu I mu sit em nen khan ka customer ve in ni a ka tan chuan in poimo dan ai nang chi ati ve ta mi a mai le rebeti chuan ka kalange tia ain hermek lai chuan fila chuan hey lading te atile ta tlat mai eng thil tak sei tum le chu ni mo heng do kan le thuthleng te hi han profile ma sate atile ta tlat mai ma se ka feng ha tu no chuan a fai sa ve kalom ti chuan alo changa ma se fila chuan khanu kha a thut to kha a thom no abala thilbal eng imo anu chia tewang ka thudona ka thom no bal dona sin alo tile cafe ngak tu no chu anui deuh hak eng poni se a tha he hi lo shete ka ti fai nun to don lo na ka nga tin customer tam tak anong bok nang ma chu ka boi pui reng man bik lo che ti chuan a kal sana thuipo apen man lo fila chuan lo aw non le in ki po na tho ngai lo ka ni bik leinem lo shete thutna fai a chi ka thudon thutna bala ka thulawang alo tilea enro health inspector hi ka phone nga an hena report tur chain mindu emni atile ta cafe ngak tu nu chu han thole hakin ole atha ati fai tu tur karon ko don nia ati tange nge a fila chuan tu ma re ngai chang lo le ngai mo lo chuan ado kan chu ama in avai ma a na chu athok mia a film kor lo awang leo chuan a coffee in lai chu ati pot lau mai teng zat chuan cafe ngak tu nu chu a ko le ta
nula chuan lo chang fatin ole kalukal hal do ne milong hak lok ro aron ti a fila la chuan ngak thei ka ni lo hei ka do kan hi enta che coffee buak vek hi alo tile a nula chu han thole hakin ole kalukal do ne tin paper towel chu ala a man mo tak chuan fila lam pan chuan alo kal phei vele ta cafe hak tu no chuan fila hena chuan engtim nge thlen theya tin alo zot lui ve deuh kher fila ero chuan ti pal thil thuwa athling ve ani mai min zot boilo khan ti kan ti fai nga zung zung ro alo tia nula in ti fai tura paper towel pot thlera ruk fai atum mek lai chuan fila chuan alo dang le ta nilo khating rangut te kha chuan a fai thei don hei nem sabun le ponchin ti fai ta che alo tile a ama inemo ati ni om takani chomai pia cafe hak tu no chu a chia lo ang mai chuan angai de uni chuan alang deuh tlat cafe hak tu no chuan o ka hrialo miss vela ka hria e ka ti fai don alom tuna chuan hriat angin ka boi em a chuwang chuan ka ti man ri lawani paper towel hian ka ti fai photanga chumi nuwa mian tlem deuh nuwa heng hi chu ka not fai vek mayang tin alo changa ma se vela chuan lam chiang rengot mai i that chiani hi engtin nge heta hian thoktura an chhor thei jok che helai hi fai takin tiang che minit ngaluwa ka client aron kaldona helai hmana hian kanin muanga sumdo na thil kan soi dunang chuwa chuan helai hun hi a fai turani ka soyang chuan tinghal mai ro alo tile that cafe hak tu no chuan hei ha ole ani le sabon le pon chia chu kan lange te chuan akal san tari a filain ama chawa dokan akile nu chuan patling pakhat smart jet mai chu aron lu ta zan mai fila chuan lo nu fatin Ramirez te in alo ko fata kamu chu kalom hle mai khongai lo thata che ti chuan polai tak chuan alo som sara a chet veldana chuan biak that tur le tur lo chu a hriat mel vai fu mai trong kama chebai ta chu hanin bukin engama an soi nu chuan sumdo na thil chu an soi dun ta Ramirez chuan ti fila tilomom te ushil tur che kanaya ka partner nen chuan in company a sum ron invest chu kan rem ti ta ni chu ti chuan a hila fila chuan avolom te lulem chu ka partner nen po a kan lo bei sharing chu ani a kan ti ho thei ani chuan kan company kan chan him don ani ngot lova nang mani po ni se ke mani po ni se hlok na tam tak kan nei thei nge yang alo ti zara an na tho ho na tura ta na ruwa man na an lo siam to ta chu an endun bok Ramirez chuan fila ithil ruwa man dan te chu thra ka ti khop mai eng po ni sela coffee in dun phot mayang hian te in coffee chu lam antuma ma se fila chuan ngoi te ti du lo mai te ka in chak lem love heti na thok tu that chelu tu khe amu po hi ka mu pe to lovani alo tia Ramirez chuan engtin moi ti chuan alo zot thoi fila vek chuan a that chasi ama wang hian mut ofin ka om chara char athil ti sole athil ti diklo pomdu silavin midang amo pu kola a boy chuan lamin engma service thapo ape theilo tunang laia chuan na thok tu tha hi an wang ton hi alo ti chun zoma Ramirez aro chuan avama pom ve helai huna hin ka kal fova chu ting har sat na chu kala tok ve ngai mi hlei nem ti in fila chu alo cham ve thung fila thung chuan iwana ya ila tong fu lo mai ani chu he nu duty lai hian ilola kal lo wang po ani ma na mang chiang mai thalo ani e tia lo chang le in nulo om na chu ko mu pa in sonu so ne ka sei chu ati chun zoma chu ti mek chu nula po chu chuat ona king chuan an bul chu aron thling phei ve chia hoi chok lem lovin ana chu tran mai chu atuma fila chuan ti tur chu alo thin ngal mol fai takin no tang che ani lo chuan kami khol hian har sat na anei ka du mi alavania iti fai lawani chuan manager ka kholanga aban nge yen che alo ti ngal zu bok Ramirez aro chuan engma aseilo ngoi ringin alo thua nula chuan ana chu athok mol alo hoi chok ta ama lo thureng amu chuan makati khermai kapa ti chuan aw ta mai le melhim takpu chuan engi tia ti chuan azot chun zum ngal fila chu ading zok engthil mai soi kapa a aron ti ta
Ramirez po chu loading chuakin nia ka fanu ama ka sil tong che khan hei sumdo na chungchanga kan thu te final turin helai mon a hian kalo kalani tin na lo changa kan sumdon pui tur tanen inrem na kan siam nuwa thilei turin ka hroi chuk che ti ten kalo ngai tuwa ati chunzama nula chun khang company soi kha hemi te himonia ti chun apa chu azota apa chun onie engthil nge har satna omem ni ti chun alo zot let ve bok nula chun kepa an man hi ira chiangem ka relawa an mi zadik taki hria ni la chuan inrem na isiam pui du in karing lavani alo ti vele a makti mel takin Ramirez chuan filachu ayanta chuta zat chuan filachu a hlau thon mel khermai nilo ka soi fiat hiang alo ti thuaya Ramirez ero chuan filathil sei chu angai thalo afanulam chu hoin engthil nge thleng min han thilte ati ta zoka nula po chuan thil thlen dan zong chu engma zep nei mi lavin apa chu a hrita ama sebera chuan ta coffee in line min phua mi chomo le thatchia te in min kawbok chu mai chu alanilo kan customer pakhat chu zakta ka siamin musit takin atong khuma chu no chu atrap hialani riluna takin athutna chu atho san pha hial bok kapa henu hi mai chathani in ka thelo mai charap thak tak ani engthil trauma ama atang hian achuakin karing lavani alo ti chuan apa po chu angoi wang mai ai ngei to viau ni in alang filachu alo in rol ve vat thil hri sol pat mai ni alo ti a ma se no la chuan kalo chin chia kar khata voili iron kal train ilo kalapiang in boina inaisia cafe thokte musit taka itong khum thin ba ka ichielo ang main ian khum thina customer te thlengin omnum lovin isiam bok train chu thil hri sol pat chu ani thei lawang ti chuan alo chang ve tamak ngai tuna chuan fila po chuan alo thon mel tak zat to mai le Ramirez lam chu aina in sei fi chu atung na samai Mase Ramirez chuan fila thil sei chu a oilo afan walam chu lo hoin tiro la heboye tilei tur chu i chu du nang biang ati ta daya cafe thok ve midang an lo thlen to bokawang chuan nula po chuan lorem tin apanen chuan chuk tur chuan roman na chu an siam ta a chuti lai chuan fila chuan Ramirez khatingo chuan min chu san theilawang engma inrem na po kan la soi silo signature takil po ila pe box silo alo tia Ramirez chu lo hoile tin fila chu arena pi fila lungai chu in company chu ka sai pi ang tin in company ka chemek po chu chan him sak ngei chu ka tum bokang ma se thil pakhat nang CEO in chung ero chuan chu ting thil chu athleng ngai lawang atita fila chuan engkin mo ti chuan alo zot he ho a Ramirez chuan ni e ka thil soi kha adik chi ani ngun dewin lo ngai to la athang nang ni ang mi in company in shroya wang ani hi in company in ma asom thailo mishing chapole mani ai noi zok diriam ching mani thunai na arem chang emo arem chang lo poni se lan chuati tung sham thin mishing ta hi shroi tu tha an ngai lo tin itong kam thla da lu tu ka wang hian shroi tu tha ini lo zia alang chiang hlebok ke fanu kha meche that chiale meche cho mol te khan ikoni in kria thil pakhat i hriat mi lo kan thil hriang che ke fanu hi a school kal to na renga athiam berle athaber ani ji asin university a azir chu po hian athaber alan reng tho helai cafe a athowang hian mire thei emoti in ilo musit ani mai thei ka fanu ani a mani a into del du mi ani a kan hena tongin sumla du lovin ama ngein azir na sen sofi athok chuakani ke chun adu thlan na chu kaza sakbok ten ka hriat chin ani a voikhat ma dot asoi hi kala hringai lo bok tuna ichungchang kan hena asoi zong po kha engma dot aum lawang ti hi ka hre chiang em ani atita er mai zaktakin filachu a umdo ni moti lain alola zak okong lo mai le ani chuna thalom ma se hei hi lo hretel veng che kei ka tel lo chuan ka partner hian he kanin rem na hi azom du bi khau lawang alo ti vele Ramirez chuan an du le du lo chu an ma ni kutalom kei chun har sat na ka nei love mamu na chu po ka nei shan lo ma se lo ngai tu ve mai la ka du chu an company chandan chuan nang hi an ngai poimo view chu in iring reng em ni ti chuan azot talal mai
chuta afanu chu kawin tero le polama chuan I chuk ng hiam tin an pa fa chuan anin zui chuak ta a fila chu alung oilo mel na samai le bona an chuan hu chuan Ramirez chuan a phone chula chuakin fila partner Isaac chu abeta mi atak ani lem lo wangin Ramirez chuan thil zong zong chu a hril du lem lo amai ro chu agreement chu an sign tak ri lo thule mi mal taka ama chu mai chana mu adu thu chu a hrila Isaac po chu mi a ani big lo wang chuan thil fel hel chu a om ni nge chuan angai Ramirez ne na chuan a chan le wang chu zo chu atum na samai ma se Ramirez chuan engma asoi du big ri lo mai chana in motor chuan anin tiam ta a Relo tu nuwa chuan fila po chu office lama chuan lo kirin Isaac aruma chuan aron luta filain thutmun anram fel chia ti chuan Isaac chuan tundin huna hian kan company hian sumtam tak kan mamu a kan company a ron investor te poin mitam tak kan somani ma se kan hotling thelo chu ani hi vani thak takin Ramirez hian kan company a invest poya ti lo thu kan ria kan mamu zat min pe thei ani chuan kan company hian kan that pui ngayang chu nang point I hria ti ro fila ti in azota fila chuan atikalom sar ti in alo chang vat Isaac vek chuan zona ka so don chea fila dik takin min chang la ka du ani engkim a fel vek to emo kan ti lain ingwangin nge Ramirez khan in remna minga sign du tak tat lo na chan ti na zota Ramirez in remna a ming assign tak lo chu Isaac chuan alo shanghal mai ti a hria chuan fila chu an chi ai deu ba deu nak nakin a onia assign talova ati ringota Isaac chuan fila chu han en la in meeting nei na thil dik lo thleng a omem ni ka thiat ve nge ngei angai ati le chuan fila chu aril ru aboi ta khop mai le thil thlen dan dik tak chu engma a hril ngam der silo do chu asoi angai ani han tho deu halin a thil dang ni la ve accident atok pal ho maya I withdraw ni ikponi se an office a kalin a signature chu kalak le the mai ka be se ye ti in Isaac chu alo changa Isaac chuan a that chu karing tok chea iti thei ngai tura ka ngai ani Ramirez a sumle pai hi kan company hian rang takin amamo tak zet bok tia fila hena asoi le chuan fila po chuan ole rang takin a signature la tur chuan akal nga lange te in a thut na chu a tho sana Isaac po chuan tu sakna alo hlan bok aruk tak chuan fila chu aril ru a ha kher mai Ramirez chuan a mutu to lo ti chu a re chiang si engkingin nge ka tiang o ti chuan ai ngai to a partner Isaac mena la thudik engma a hril ngam chuang silo kongdang engma a hriat tak silwa chuan Ramirez nena ngai dam dil tur chuan akalta ani filain Ramirez office building aron thlen chuan Ramirez chu aron panvata vani thak takin Ramirez chu arum omlovin varanda a omlai alo ni hlo fila chuan Mr. Ramirez khongoi takin milo thiam la biak lok che ka ngai ni aron ti a ma se Ramirez chuan ta thil seidun tur kan nei om ka vashalo ve ka boi riu mai sia na ka nga buk nen min lo thiam mai te ti in kalmai chu atum fila chuan khongoi takin min lo thiam la min ngai tum te ka thil ti dik lo zong zonga khan ngai dam ka dil che ni atile a Ramirez ro chuan ka chunga engma ti dik lo inei hlenem ma se imiji enin thopui che ka du lavani alo ti mak mai si fila chuan Ramirez a thin lung ne tum chuan thei patop chuan ngai dam adila kong sang sang chu adap na sa re ma se Ramirez chu adin na ngaya chuan alading tlat ama ka sayang kha ani mai ka ngai dan alapa ngai reng ati tatlat mai fila chuan ole ka hret hiame iduang chuan kan tiang CEO kan ina tang chuan ka tatha anga midangin CEO din mun chu an chel mayang atile ta Ramirez aro chuan tuna chuan CEO din mun atanga itlak chu kha ka du anilo he company ya hian itelve chu chuan ka sign pi don lo atile ta burmai fila chu amang ang tak zet tamai le thei top chuin Ramirez a ril ru ne tum chuan a bei zela ma se Ramirez chu atol sandu tatlo atopa chuan fila chuan ole I signature chu kan la anga khong itakin document a hian sign la iduang chuan thil chu kan ti don nia ati tang nge a ma se mi ani leng lo Ramirez po chu au patto ngai to in a thuak chu alo la film ngang mai ni turani ole a tha e ka thu ti ma chuan ka ding thin ka ti ngei bokang ma se chu mi ma in
i partner ka hupot don ani atile ta fila po chuan hanti vak ngai na chu a hetalo khop mai Ramirez la chuan aril ru chu aso son du bau boxi lo fila chuan achapo man le asu asul man chu atel ngai don ni chuan alang ta atu khwa chu alovara fila po chu a office pan chuan alo kale arum aron lu chuan abung ruwa song song chu an room ti fai tu chuan parsala alo khung sak vek mai alo ni makti takin fila chuan chunun hena chuan engthil ngei ti in azota nuam ti lo hmel tak chuan chunu chuan apoi ka ti khop mai fila order ka dong miu si ni alo ti a fila chuan eng order mo khoi tring nge thu pek chi don ti in thin rim tak chuan alo chang let le a chunu chuan apoi ka ti khop mai ka sei to ang khan fila pu berin i room hi ti ruak turin min shilani atile ta a fila chu a thin rim ngang mai heting thili ka chu ti tur ani hau lavasin atia ma se ti thai chu anei bik lo nula te po chuan ti ngeina tak po chu a hrebik lo thu pek adon ti tura ti ang chu ati mai angai si fila hena chuan engpo ni sila min hrethiam la ka sei tak angin thu pek ani miu sia ka ti lo thei lovani min hrethiam do nia ti chuan akal sana lo hoilet le in fila hena chuan thil pakhat pu chuan Ramirez hena khan engma lo sei to lo la amu po lo mu to song che ati che ni chu aron tile a ma se fila chuan Ramirez kha ka kutani kha alo ti fata nulai ro chuan ka sei tak ang khan engma hriat ka nei velove ke chuan sei tura min ti ang kha ka soya ka thil mai che ni ti in achu santa a fila chu athin rim ngang mai ado kana chuan kalin abung ro te chu a en mol lai chuan Isaac chu aron lut vele tal hul mai kinrim tak chuan fila chuan alo chu chang hal he thili enge omzia fiam thu thona emni ti in alo zota ma se Isaac chuan fiam thu ni lo apoi ka ti khop mai bani ni ti chuan a hril ta khol mai fila chuan inga engwangin mo ti in ta aude uthata Isaac chuan i hriat tang khani mai he na tang hian ban ini a kan singa hian i thok ve to don lovani alo tile a fila chuan engwangot ngai min ban ngot thei lawang lo ti vele in athin chu ari mungang mai Isaac chuan apui khop mai fila Ramirez kha athil duwa khan achiang emaya chuwa chuan kan hil thei lawani lo ti vele bok chuta fila chuan enge Ramirez chuan adua ti in azota ti bula khan chiang takin asoi to ni in karia engtin mo cafeteria chuan afanu chu ilo tong khuma ti chuan azota filan chuan afanu ni ti ka thlei nem ti in Isaac chu alo chang chuta Isaac chuan afanu ani emo nilovemo tu te po ni se khati gang khan tu chuwa ma ichatura ni lo alo ti le chuan fila chu athin rim na sakhop ngai mishing te chuan mu that ni le mu that lo ni te po kan nei ve thina taksa chaklowa damsam lo phi chuan mishing thin a chathin khamjing khan ama in enghar sat na nge katon po ishem ni ti chuan Isaac chu acho chal kha a Isaac thung ero chuan engmi po ni ila enghar sat na po to kila kan mut achi emo atha emo kan damlo emo kan chaw emo musit taka bidang tong khum torin dikna chanvo tu ma in kan nei bik lo ati tamia mai Isaac ka sei hi adik chi ani fila po ai khria chuara ro ka bai sei pui khop mai Isaac chok tur chu fila chuan han ko let le in katal lo chuan he company ina ro man na siam kha ti hlotling thei ho lofang atia ma se Isaac chuan kamumo ober chu sumle pai ani a chu sumle pai chu Ramirez an hena tagin kadong don ani alo tia anui var fila chu tolo ma se poiti na anei ho lawani ti chu a mela chuan alang reng mai rilonale tindim tak chuan fila po chu abung ro bula chuan dingin abung ro chu join company chu asan tur chuan ain ro man tanta in pombo tak chung chuan fila chu akal zela ground floor a thlen chuan a hmalo ka aru lo ti ro saktu nula nen chuan anin tok lol mai nula chuan lo be fatin ole tuna chuan medangin idin mun chu an lo don tange nge mo alo tia fila chuan ani mel hi idu pot chuan min ni so thayang tin alo changa ma se chunu chuan nilove ani chu kan ni so ho lovang che ma se thil chiang em chu yom lo tur hi kan vai hian pui kan ti lo vet karing ani ti chuan alo chang le fila chu hanner sakin
animo chu tiang chun animo intan kalo noksak ati sapa chu mai chia chu lo tung la in adik takin ka hrilang che filan office kan tho ho lai pon tu te chunga ma hian tongkom tha emangai lova atu te mai po hi diriam tak takin I tongkhum then keni chun kan hri thiam che a enga ma kan ngai lo che tin tu ne na ma kan complain ngai hek lo che amai ro chu in siam that itum tlat lova atopa chuan thil thalo ber I chunga athleng ta ani hi apoi ber mai chu kan company a investor thar puramere safanu nasa takin idiria mani ti kan lo sia apoi kan ti khop mai nakin la zela chuan injirnan mangve to ongche ti in akal san tadaya me chin akal san nu chuan filan po chu ngun tak chuan ain ngai to a athil ti sul chu aria ma se thil chu ani turang zong zong alo ni zo vek to se in chir tak chuan hun amang ta video masalama te kan soi photo thina engmi po ni ila kan sang emo kan hiam emo kan mel try emo kan mel chi emo kan hang emo kan ngaw emo pathian siam vek kan awangin pathian mit mual chuan kan hlu em a kan moi em bok ani chu tiang chin he khovela mishing te kan dam khu chuwa kanun kho chu theinan na kan tho ai thina engna mai po hi athok tu ten rin omle tik taka an thoa taima taka an tho chuan na zo om atling zela chu wang chuan tu te ma hi kan na wanga in musit tur po kan lo omlo mishing te hi in mamo ton vek kan ne damlo te en kultur an omlo chuan doctorin hlutna an nei lova chu tiang chia chuan zirlai no pangte omlo ta se zirtir tu ten eizonna an nei lo hal bukang doctor tele zirtir tu te chuan nitin no pang en kolle damlo en kolin hun an man angaya anei tur thok chuk tu tur kutna thok tu te omlo ta se ril drama thimai tur an ne chu tiang ani wa chuan engna po ni se naro pui lo big om chuang lo ti hi shachawila in musita interiam tur kan lo omlo atu tamai po hi kan lo in mamo ton vekani zirtir tu doctor le kutna thok tu te kha entiam nan kan lo mangmai ani ti kha in lo riat sak don ania ole thip tu te in zawai chung alom thu ka sei le a zan in hun manuam le vek ole